tuipui kama an thil zawrh te chuan en hlawma zia zui chuan bakilh var chengkawl lian chi kawr hmanga an siam chu mawi ti hle a kilh der chin vel mahse ian nga lai mai alo ni awangin taw ti deuh si a lei ngam lo hriat la chuan a nalh lo em mai mahse in hme anih kha alo ti nangla hi soisial tur ringaw hi zawng su tiin zia zui chu a kal tau dai thudik tak ka hrilh ring sia a thin rim dai maw le tiin hriat chu a phun nual nuah a rukin bakilh chu a va le sak ta tho meitua tur thingtang an form lai chuan khiwi chuan engtika nge chenga hi i du ti i hril dawn tiin a zawta chutiang soi su min du ve chuang lowang a za thlak tiin zia zui chuan alo chhang in ring tok lo mai mai ani kha i du chuan ka puyang che alo ti le po chuan ka du lo hrim hrim engma ti ngai lo tiin zia zui chuan alo hnial le tlat chenga le zia zui te chu thingtang form tur chuan a tir dun ve zai tuipui kama an kal lai chuan an thla lo langa zia zui chuan kai ang deuhin a kut te chu an thla chuan siama a lungawi ve em em zana chuan truth or dare game an khela khiwi chuan phakar chhoin zia zui le chenga te chu chanspek phet chhuatuma zia zui chuan lo du lovin a card chu hria a thleng dai zel tum khate ro chu a tlan che theilo truth zok chu a thlang ta a tuna hian star in neim tiin khiwi chuan alo zot ta chat mai o ni ye tiin milar hming te chu a soi ve zaya milar lo ania ka ti alo ti le chuan chenglanga ania ati chuan chenga chu alo phu thot the breaking point ami kha ania ati ve le zan a hlau thong to ani alo du ve lo chuan anin chan thatna thlengin atwar don si a bawa ero chu an zai tir ve thung ala zai thiam lo em zui le nga la an nui vak vak ani chuan college khata an kal thei don lo awangin college kalte chu a peilo ziate atana chan thatak an ni ve thu te chu hrila an vai chuan in kwa dial dialin an zai ho ta zoka zana chuan zia zui pum chu a ron na tlat maya amu hil theilok lo pona va chhuat chuan chenga chuan lo hmuin doctor hne na shwaya damdawi te alo chaw ibial nu emni iwa fil ve tiin doctor chuan alo fiama chu ringot po chu zia zui chuan alo hlimpui ve em em an holama chuan ni ron chuak ta a ni chuak te chu hlim takin an thlir dun chuti laiin ngoi renga an kalbo dai awangin hria te chuan an lo zong ve met thunga an lo hlau thawng hle an va chhuana chan te chu an lo hrilh fia zung zunga mahse bawa ero chuan la hmu zo ve tlat lo an au vak vaka an hmu zo chuang lo mahse an puan kaya chuan lekha alo hnut chhia lo ni a an vai chuan rel tlan mek chu zuin an au vak vaka bawa po chu rela chuan lo chuangin a thian ten an hmu lo nan chuan alo bir ve met thung hriawm ero chu a ti in a tap zoi zoi mai a thian te chu hrenchina lekha zirtura a kal tur thu alo hril alo ni a mai chana a kalbo tur thu han hril chu a hre si a ama ber chuan kalbo chu a hre em em bawk ani a thian te chu a ngai tur zia te atana thian thatak an ni awanga a lawm zia te chu a ziak bawka an thian pa mang tha lova an thla liam theilo chu hriat thiam har an ti in an tap pur hlawma an hawkunga po chuan tuma chu an tawng pe lova an nguai bur mai an thian pa chauh chu ziangzau college a kal ve theilo tlinglo awm chhun ani miao si a an khua an thlen hnu chuan hria chuan bakil a lei sak chu zia zui chu pek atuma mahse chenga chuan lawm thu sawi nan chengkawl kawr atanga an siam win chain chu zia zui chu alo pek khal tlat mai ani ero chuan a pe ve du ta lova an nu te theuh chuan college an luhna tur admit card te chu an lo pe theuh Mr. Lua ero chuan a fapa hri an a ruka a subject lak tur alo thlak dei awang chuan alo lung oi lo na samaya min hril lovin engwangin nge i thu thu a hi lo thlak ve ngota tiin a fapa chu vuak tumin a le ta chiam mai zia zui ero chu chenga thil pek awang chuan alo lawmin
khiwin adu ve chian ni hrim hrimang alo ti phei chuan a ruk tak chuan ni tak tak se a ti hle ni hostel a awm tur chuan an in bua sai sang sang hlawma Mr. Lu pawhin a fapa chu a ruk tak chuan a ngai tua hle thova a lehkha bukol tha tha te chu a beka chuan a vadar ruksak chenga po anu in poisa an nei ang ang te chu alo pai ve boka a tam lutuk ka hmang seng lawang a ti po chuan a pelui tlata ma se chenga chuan a la pher laia chuan a hriat lovin a da le then sak le ta tho zia zui poin a ro em wing chain chu ken ngei chu atuma bek a zon kwal hlanin a naw ron luta do kana wing chain chu a ti tlapal ta hlau mai ala chevek zui zia zui thinjim chuan a naw chu alo nam son dura ava in tau ve le ta thung a chap ta vak vak mai anu chu lo lutin inin hau reng mai a u zok la in doi tum bok si lo i om bo huna chuan inin hau thei to lawang chu alo ti awang chuan zia zui rilru chu a ron na thuta thutthleng te chu a tlaw ri bur mai eng tiklai po hian shuna hi chan bik sia thil pakhat chau om se ama i pe bik zela ke chu engkima pahnih na zel kani chu wang chuan ka thi ka hobok ani engkim ka thiam lo ani bik zela i fanu tak tak po kani lowaniang ti in a in khung mol mola thinjim dewa chap chungin a in keng chuak ngal dai mai shia le chenga te chuan an lo mu hlawa basa chuan puin hostel lama chuan va hruaian tumani zia zui ril runa po chu a chap tamaya basa chuang ve dang tela chuan an lo nui tet tet hlom chap to su a za thla kania shi an alo ti dek deka lo boy ve su ti in zia zui chuan alo chang muk midang ho chuan le hoi mewa an lo en se lawang chuan shi ya chu ading hluaya mi chapin hmungai lovem ni ti in alo hlia top alu te chu lo chul sakin chap to lo tur chuan alo hril le hostel chuan va thleng ta a room tura chuan an luta atuk chu hostel lu ni tur dik takani awangin midang tu ma an lo la om ve lova khum thaber chu an thlang thei hlau mai shia ero chuan flash le ama motor te ni a hria te chu alo va le saka chenga chuan kanu ka kalna ka hril si lova ka va ho ma to mai ange ti in a lesson ve thunga shia chuan angai twa dewa wangin ala om nu fual ve thung zana nangma chawin imungam do nim ni inaw nen inin haw le to ani chiang mai a fel em kha engei hau pui ve zia ti ina zot a feliti le nei dai la a harro pui si ka thil ro deuh min ti chha sak le to ni kha ti in zia zui chuan alo chang a bakil le sak chu shia chuan alo pe a ehe hei chu luipui kamami kha ni chiang mai anal lo ti sia enga tingei lo le si chan dangi ni mo chim om lutuk mai ti in pon lama chuan zia zui chuan anor chhuak dai zana chuan anu in a hau thin dan te ngai to in amu hil theilo anu po chuan a fanu diary te chu alo chiara kanu hian kanaw ang hian min hmangai ve se ka ti vela lo sia kur nge ngwai alo ni atuk chu hostel lu khom ni anita a zirlai no pang ho chuan an room tur te chu an pan zel hluma shia roommate tur chuan mi pakhat alo the chuak zo chia avalut ve ngal hetai om theilawang ka bungrua in a khat vek to dule room dang va zong ro chu pa chuan alo ti hmuka alo in lapa vel khop mai rockstar emo a in ti deuh nge a baksam po chu alo zua sei ngo mai ma se shia ero chuan chua tum hau lova launa chete ma anei bok heklo kongka chu a khar tha sau sau no pangdang chu anu le an pa te chuan hlim takin an lo thla hloma zia zui puin a ruk tak chuan a utru hle ani la lung oi lovin ama chawin a lut box si a khiwinian chuan an room tur alo in ang hlau ero chu an lom dun hle shia roommate pa po chu a in lak pa ang he hu chu alo ni hau lo karlova chuan shia chu boss ti tena ko ta vel shia la chuan i baksam hi me tangche ka ngai na chong ani lo mu a hriom alo ti a chu pa po chu arangin samme tir tur chuan a chhuak zui ngal
zia zui te thian dun bazar chuan shaw lei an tum a zuar tupa chuan a tih tho em awangin kal sawn mai an tum ani pui ro chuan kaltir mai chu alo phal talova min ti buai em mai in lei nge ngei tur ani alo ti tlat chuta chuan sabun nulai khalo kalin chupa chu police hian a report alo tum tamaya chupa chuan a hlau ta deuh nge a kaltir ta a sports meet ta zia zu in thei tui ati buak khum kha ani a hming chu lin u ni in computer science la in Ziangzhou college a tho chuan a kal ve lo ni a anin hmule chu an lom hle ma se rampo na le khazir a chak thu te a kal thei chuan kal dei lu thu te chu a soi nge nge a piana na lin a sang thasi a zia zui te thian dun chuan chelo an ti hle an thian dun chuan eitur te leiin hri a ruma chuan an vakala ata turi muti in an thil khai lai chu alo lak sak dai an ni po chuan ita turani lo an lo tingam to bik si lo phone te tv te an lo kol ru le ngala chu dan phal lo ani awangin zia zui te chuan film khur turin an shil chuti lai chuan huanga chu kor halovin alo zai lut vit veta an thian dun chuan an lo nui tha hri ya chuan zia zui chu alo hoison tir wat thunga kor chuan huanga chu ava voma a hak tir sok sok a thian te po chu a hmel hriat tir ve ngal chuti lai chuan chenga po chu alo lang ve hlola zia zui chu alo lom ru le veng veng to lini chuan lampo alo thiam le zela chenga nena computer science ve ve an lak dona wangin zia zui chuan in hmel hriat tir nun le chu atuma alo lam mel chu an va thlir ta reng chenga chuan lam thiam ati in alo endu khop mai le ngal a hmela tha in a fil reuh bawk si a pui theina a pianga chuan chenga chu pui zel alo in huam nge nge ani zana chuan hria te thian dun chuan tv an lo en ru a thla sang film an la en zui an doi dun bawk si lau chung chung chuan an en ta thova chuti lain an wardenin an dara alo khoi thut mai chu an phuna sa hle a an au chel chul mai an thil ken ruk te chu an warden chuan aman sak ta daya a zil zui hlak bawk an college notice board a te chuan an la tar sak zuia zia zui te thian dun chuan an lo chhiar mual mual hria chuan chu lekha chu a pot thla mak club hrang hrang an awmna tur awmang te chu zungin an fangkuala hria chuan basketball club a inzia luh ve mai chu a du a chenga po inziak lut ve tur chuan a hril chu vele zia zui chuan keipo kalo inziak lut ve ti ang alo ti vata nang chui toy e mai baka meichhei ni kha hria chuan alo ti le pek chuti lai chuan hmeichhe pakhat toy ve deuh hi a rawn chhuaka tunge hmeichhia an tel ve theilo lo ti nang po kha sang viau mala itel theido nem ti po hria em ni ti in pasang deuh mai pakhat chu a ko chhuaka hria ai chuan alo la sang zui chunu te reuh chu basketball club assistant coach shani alo ni a hria chuan I in ti thei reuh emai ka tel le du lo ti in ball chu a vom phei vaka a hlat te reng nen mak tak mai in a score lut chat mai ama po chuan maka ti hle a ti fu ve mai mai ani reng si a chung hola chuan thiam an lo ti ve em le ngal an klapa tel tur chuan an lo it ta hle class chu an chanta a zia zui le khiwi te po accountant ni tumin an rilru an seng ta char char an thianu pakhat ero chuan a rukin thon thubu alo chhiar mial mial thung chenga po lini bula chuan va thu in computer chungchang te chu an zir ta a basketball club te po chuan hria chu an klapa tel tur chuan an ron som le a college basketball tournament lo om tura tan chuan telve turin an du ani ain ngai tua fe no chuan form chu pahnih ala chhuak ve ta nge nge a pakhat chu chenga ta na ti ani player te chuan bialpa tan nge player ta ni du zawk ti in shani chuan lo fiama a pahnih po in a poido nem ni ti in alo chhang let ve tlat mai music cassette dora chuan hmeichhe pakhat hian cassette alo leia chenga phone number alo dil ngal zai zia zui chuan alo thik dewa ma se chenga chuan
phone ka kol lova tiin alo pe du lo chumi ni chu zia zui pian cham alo ni nge a zana chuan chenga chu hun man pui tura somatum ma se ni chuan anu hmulo ka tum thu alo soi si a som ngam le ta lo huang le khiwi te po keset an lo in chu ve na samai khiwi ti ngai na shelo chuan ka du bok lo nei dai ro ti in alo ti tau bura huanga po chuan a kian le ta zo ka ni ala du ber te chu huanga chuan a sak sak nge a khiwi po chuan alo zai pui ve bok zia zui chuan a pian chamlum pui tura alo be sei ruk ber khiwi po chu apa in karto pani awangin an ina ho turin alo som bok si a pian chamlum pui tu po nei don talovin a in hria anu le apa le anau ti angai to chhuaka a in khongai hle anu bula chuan shuna chuan vo in chu ka uber de nia I bedon lovem ni ti na lo zota bedon lo adu te chuan alo ho ve mayang chu tin anu chuan alo chang ma sia fanu chu angai to hle ti a mela chang chuan alang reng mai zia zui po in anu te chu bia ka tum ve na in a bele du talova she te basketball practice na chuan avakala avako chuak zanja ei du nila I ha om e mai kalau chi tangche avativel ani la chuan kabwai ri practice kalangai ti in alo nar daya sheni khan lo en ringin zia zui chu a thik mel hle lung hnur deuh chuan zia zui po chu hole ta a noodles te chu a tiffin a chuan tuilum nen chuan che in mit tui nen ama te chuan a thu renga ma se a thian te chuan surprise an tuma wangin an man lo thu an lo soi vek zo kalo ni a restaurant pakhata chuan shwain a pian cham chu hlim takin an lom sakta a zia zui po chu a hlim le ta hle lini chuan papakhat le tleirol te ruidewa anin kwa chuak chu hmu in afa zuya a man hmo lutuk chuan zurui pakhat no chu a ti tlak sak pal hlo maya chu mi te la chu an lo por ta ang reng si an ni tleirol mai chuan hne don heklo an tlan cheta diala chenga chuan kalau kayang che ti in a kut chu alo phara zia zui chuan ama alo pe emoti in alo banvat shia po in a kut chu alo pe ve chiana a ma se ani ero chu alo hmu saklo thui fe an tlan chiat nu chuan an lo phatalova huanga le khiwi te ero chu scooty mangin an lo tlan chedai bika hadam te in hostel chuan thleng pheita ni zia zu in a room avatlen chuan anu in adokan le a khumvel alo rem thamol mol mai chu awa hmuta thuta alom viauna in a in thiam lo nu no anu chuan thadeva lo bia in vo in chu ipian chamani sia lo ho do ne mokatia eitur idu zong chi hlir kalo siam sak che sin tuna chuan no pangchia ini to lova hetianga lungoi lova omreng tur ani lovania ti in a eitur siam sak te le a idu zong te chu alo ken sak chewa zia zui po chu a in chirin alunga lo chekhop mai kanu minduat lo ma la ko holo chenia alo ti anu chuan ka fanu ini a kadwatin ka hmangai lutuk che kumriat ini hnuwa chia ina walo piang ve a ano pangzo kania ngai sak angai ve alom ma se ni e kalo ngai tha deuh thin che ani mai thei tuna chang chuan kalowin siam tha ange ti in eitur te chu ama nge chuan khe sakin alo pe a pian cham chi baile ka fanu kumsom pariat ilo ni ve ta ti in a fanu chu alo ku a anu fa chuan anin sha thiam ton lo na chuan ngai dam anin dil ton ta ni ni khat chu zia zui te thian don chuan basketball practice chuan enduna khiwi chuan huanga chu tuya va pe zia zui po chuan chenga chu va pek ve tuma meche pakhat hian alo pek khaltlat mai shia po chu sheni chuan va pek alo tum ve meka ani ero chuan lo du lovin ampi a zia zui tuiken lai chu ava in sak dai ani la chuan ita turani lovania ti in alo phalwak lo zuya ma se a in sak tho sheni po chuan aruk takin alo thik le viau mai chenga po in midang tui chu alo in sak du bik chuang lova
zia zui chuan chenga nena hun hman dun tam chu a du in nuam a ti thin hle a thil hriat lo te chu a in zirtir thin a duh zia pawh chu hrilh a tum thinna a angam le si lo khiwi pawh in suih rem phet tumin hma a lo lakpui ve char thin bawk a chu pawh chuan awm zia a nei lem lo riau chenga ve thung chuan lini zawk chu a buaipui zawkin a lang tlat mai a zia zui chuan a star paper siam sak te chu chenga hmuh tur chuan a dah chhuak a ava mawi ve ita em ni a lo tih ve le i duh chuan nei rawh a lo ti vat angai lo nei zawk rawh hmeichhe lawm zawng ani hi tiin chenga chuan a lo chhang daih si a zanrei tak tak thlenga a lo buaipui ve na chu a thlawn leh ta vek mai chenga chuan class a nei awangin zia zui chu a kal san ta ri a i duh chuan min lo nghak la i peilo le i lo hawmai dawn nia tiin an in zirtir na chu ti tawpin a kal san huanga chu zia zui hnenah chuan lo nghak lo mai tura hrilh sak tur chuan a cha le a ani la chuan in chhunga hrini banner lo siam chu va hmu in a pui leh ta daih si a chenga thil cha pawh kha a theih nghilh zui ta daih library pawh chu an khar dawn ta a zia zui chuan chenga chu a lo la nghak reng si pawnah chuan chhuakin a lo kal mai chu ring chuan a la nghak ta fana chuti lai chuan hria chu lo kalin zia zui lo thu reng chu ava hmu a aw ti dang lamin thu sawn rawh ava ti zia zui pawh chu a thu sawn ve mai a hria la chuan a lo la tlawh zui leh hram step tawp thleng rak chuan zia zui chu a lum thlat a nawk nuk mai a rin ai deiin zia zui chu an a lo hlo a chal erawh chu a tauh pawng deuh hria chuan zawite in ania aw ka pet che i lum dawn tih ka hre lo ania a lo tih chuan min khawih su bawl pawh ka nih lo hi enge min pet ve ngawt ka chal hi a ser vaih chuan aw a pawi viau ang tiin zia zui thinrim chuan hria chu a lo rek pah nawk nawk a ani la chu a lo lai deuh a sen tawn tawn mai basketball khelh ka ngai tiin a kal san ta vut zia zui chuan a star paper siam chu chenga locker nia a hriat tah chuan ava dah ru leh hrama huanga chuan lo hmu in hria chu ava ko zia zui hian a star che ani hrim hrim ang a tih chuan awi awm lo em mai ti ve bawk mahse a lawm ru hle zia zui erawh chuan lawm thu sawina engmah ala dawn lo awangin nuam a ti chiah tawh lova chenga chuan a duh lo ani te chu a ring tawh khiwi chuan ruah hmanna dang lo siam pui le in zia zui zam lutuk chu a ke te a khur zo veka mahse hmeichhe pakhatin chenga love letter dawn a lo paih mek chu an va hmu fuh ta ani chuan a lo paih ve dai ani te chuan ring ta a tournament an khel zawh hma chuan a duh thu chu hrilh le lo mai chhuat thlang ta zawk ani chutia an in belai chu hria chuan a lo hre fuh a ama a ti emaw tiin a lo lawm ve le em em tawh star paper bawm te chu a en deuh renga a chang leh a mut pui tawp zel khiwi pawh in huanga bial nu nih tumin a lo be ve tlo tlo bawk a ani erawh hi chu a huai sen phian a pui vak pawh a ngai ve lem lo a lian chhuah pui thei mai zel ama erawh chu chutia an tlan kualna velah chuan naupang sut an hlohna lamah an accident ta tlat mai a khiwi pawh bike in a ke a del awangin a tap pur mai zia zui erawh chu chenga bula a awm tawh chuan nuam hi a ti thei em em a mahse a duh thu erawh chu a la hrilh ngam chuang lo huanga zawk chu a lo hliamna deuh zawk a angal an lo tuam sak bur mai a thian te chuan an lo tlaw a kar khat chhung vel damdawi ina awm a ngai tur thu leh basketball tournament ah pawh a khelh thei a rin lo thu te chu a lo hrilh an hawkawngah chuan zia zui chuan tournament ah in chak chuan ka duh ber min pe ang che tiin hria chu a dila a dara a lo kua deuh kher awangin hria chu a lo lai le tlat tawh basketball tournament chu an tan ta a huanga erawh chu ala dam chian lo awangin a tel ve thei lova mualko e team ah chuan khiwi leh zia zui te nen chuan an lo thu ve ran mai game chu an tan ta a an in hne tok viau mahse chenga chuan ball chu a chhuah deuh zel mai a an check ron bik riawin a lang bawk hria erawh chu a che tha hle mai a score deuh vek ani nge nge
an coach chuan lo kovin game te chu han en nun puya an position chu thlakin chenga chu substitute a chuan a om tir le game chu an tran le a ma se be sei angin ma chu an son thei chuang lo zia zui chuan shi a chu aron out ta vak vaka chu chuan chakna thar ron pe in a score tamol mol mai polytechnic lam chuan hun top do na chuan an chance lovin shi a chuan ball chu ala pheya hun a top don to si point khatin an la chak si lova a pol te pass donin an chang hne ro pui si ama chuan khal phei zelin ava score ta chat mai point ni mu in point khatin ziang zau lam chu an champion ta ni anin khel zo chuan locker number 25 zona chuan shi a chwa dinga nung lama hoya wangin zia zui chuan chenga emoti in ava kwa thut lo hoile su ka soingam thin lova ma se vu in hian shil che ka du ani ikianga omreng hi ka chak thina sin ka du che ani tuna min chan nga langai lovania kalau ngak rengang che ti in zak em hian atlan lek ngal ma se chenga lo lut nen chuan an va in supal si ani chuan in chunga adu thu a shil kha tunge ni ta ang shi ya chu aron chuak zui ve ngala a shil swal ti zia zu in a sha chuan poya ti vong vong hle engma po sui zui ngam ta chuang lo chuan a tra pho ti ti shi ya la chu alo lom ve em thunga chenga bula chuan vakalin ava shil ngei don ti chuan shia a chumi hma nge chuan shi ya chu thil om dan dik tak shil ma sak zia zui chuan adu ta ni shi ya ten phone an call ru ti sha in public phone atang chuan ava khola va shil fia tum ani ero chu an rin ang chia khan chenga bula chuan alo vakal da ya zia zu in adu thu a shil te chu ava soi tak tak ma se zia zu I ani ero chu a soi du lova midang ang chuan a soi tlat idu vm ti a chenga na lo zo chuan teulo mai ti in a za dewa wang chuan alo chang rungota ani te chuan chang lo la ani mai alom idu lo te chuan ti in alo chang ol sam et si awm lo hlan chuan an room dot chami chuan phone chu lo lak sakin zia zu in naktuk chuna library bula kalo nga kang ati che ti in shi e lo ho chu lo shila atu ka chuan shi a po chu atang khop mai asam te po chu ati koi deuh chiata perfume nen a korzinga a in me ber nen chuan zia zui mutur chuan a chhuak tawata an vain mu chuan shi a chuan thil ei photang rila chama lom ti in a shwai chhuak ta zoka basan chuan lai chuan zia zui beka lai te chu ava choi ruk saka ani la chuan alo du si lo basu lo sot thutin atlutur chu shi a chuan alo vadoma a bek te chu chu sakin a sakdai a in la caring ve lutuk zia zui po chuan chule tum ma se alo phaltlat lo restaurant changkang dewa chuan a chol puya nimina mi kha zia zu ina ti chuan ka hrialom basa khan kalo ngai to a kan ti in shi a na lo chan lai chuan ni lo sha swal palani kha ka du lo che ka ti fiam mai ani kha zia zu ina lo ti ta si ani chu kalak serious viau I ring reng em ni enga ma ka ngai lo ti in shi a chuan do tin alo chang vele zungzunga zia zui chu a thoveng hwaya ka bek te kha mina sak box sia min du emo kalo ti hmana sin kalo hlau thong lu tu ka lom ati chuan ke te chu ka polai shim alom heta ka shwaina chan che po hi ka hnar don che wangin I ril ruanat ka hlawa ka du ngai lo shim che nang kher hi chu alo ti ve deuh dua a ruk tak chuan a hnual deuh roi mai alo lom ve te reng nen a tum vau to holama ero chuan zia zui chu anui ho vurvura bas alo sot le thuta atlu top mai shi a khan kalama khan alo kwawat khan ni sia enga tinge min lo chel lo ti ina zot enga nge ka chel ngutang che kut pahni nei ve ren kha shi a chuan alo ti mak sit ola te chuan a thut khal dai hey me chhia zo ka ni hi min kan ve ta che zia zui na lo ti chuan tunlaya mi pale me chhia kan in tuklang vek to ani lom ni ti in alo chang dai sia zia zui chu lung oi lo hle khiwi chuan huanga chu hospital atanga alo chhuak huna surprise chu alo tumril ru renga
mahse zana chia anin pe fel man dona wangin zia zui le shia te chuan huanga chu chhuah hma tir lo dan tur chu an zonga ani la chuan howat vat alo chak to si shia chu bedroom ate chuan akal tira hun khoral tir chu atum mahse omreng pe bi bok si lova thil ei howang u tin an soma alo pe le bok si lo chu vele zia zui chuan apum chu atina der thuta in thiar tur ang deuh chuan bedroom ah chuan akal a omta char chara reife thutnu chuan zan alo ni ta anin pe fel to ringin an hota a hostel bula chuan khiwi chuan alo surprise ta chia kalkong te chu an lo chei moya pangpar nen chuan alo hmuak zirlai no pangtam tak chu an bula chuan an lo om cheu boka huanga chuan alo kwa vata kut an lo beng dar dar hlom campus singing competition lo tura chuan zia zui chu tilve nge tumta a kiwin huanga a surprise khan a thinlung a khoi hle a thinlunga thuom te soi chuak ngam lo ma se la hmanga sak chhuat thei a in be sei wanga lo ni la sak tur thadeu ngai to in kiwin yen chuan kaset tura chuan an va zong tawaka adu thu sam ang tak mai chu awa hmu fu hlau mai zai chu an zir zui ngal a thiam lo ro pui si a huanga pek chuan kar hni ba khuna om to si lova tilo zok lo lo ro music hi chu ichem kalna tur ani lo ani hi alo ti sak ma se zai ve nge chu adu bok si a guitar la chu a per thiam bok si lo shia ero chuan ahla sak tur chu alo per thiam tlat maya huanga la chuan khiwini na chance nei adu awangin thil lei tur chuan lamin an chhuah san ta dai zia zui chuan ama in guitar te chu a han per ve a zai ve na samai a thiam mo lutuk chu shia chuan a khongai le ta dewa a zir tir le ta nge nge zia zui po chuan a per ngor ve boka a kut mor te chu a ti dur pheng phung to mai shia chuan telo mai la izai thiam fashion si lova pakhat na ini chuang lowang alo ti thlot ma se pakhat na ni tuma tel tur ani lova chinga adu zia hla a apuan chwa du wang zok ani tlat shia chuan akut chu damdoi hnoi sakin atuam saka kalomi o shi i competition zwa chuan hotpot ka treat don chinya zia zu in alo ti chuan shia po chu alung oi vele em campus a chawni lovin hmundanga te chuan zai zir tur chuan an chuak dun thina zia zui chuan uluk fashion in a zai dan tur te chu a han zir vela shi i an le khabu alo chhiar san ve thung ma se a chhiar tui tak tak thei bik lo zia zu i a hma a uluk fashion a zai lai chu a in vungvunga anui le vurvur thin ma se a beng ero chu alo hno dai chu ni in zia zu in alo biak na po chu alo shelok si lova a beng alo hno ti chu awa hria chhuah saka a thinrim lutukin anin chei buai le chiam ma se shia chuan hnai deuh dewa zia zu in alo chei vel chu adu vak to lo feelings anei to awangin a in sum ve na sakhop mai zia zui la chuan a hre thiam ve der si lova shri i an a ho sandai te chuan thin che si mu thlak zung zung zel mai ti in a zui le chang tho nikhat chu chhuna zia zui le chenga te chuan chon ei duna chenga chuan vo in chu ei tur shi ya pek lok kanga ya adam thawak lova ti in a shila kaset dora ikalangai box si a keiman kalo pek sak ma yang che ti in zia zui chu shi ya ro ma chuan avakal ani la chu zia zui te thlala kalo en vung vung lai alo ni si a chelai khop mai ka mai ka va phi lo ka nge ti in a chhuak vuta chenga ru ma chuan awa in chei hlar hlar chumi hlan chuan huanga po chu lo ho ve boka avalet le chuan thlaka dana le khabu kha zia zu in alo en mek ti awa mu thlaka da kha a mu hlau takin awa chu wat a che dan te thut chu huanga chuan mak alo tina sa zia zui tiffin lo pek chu tuiti deuh chuan shi a chuan a zo vek zia zui chuan damdoi te chu vale sakin a ei dan tur te chu a shila a thom hno da hnokrem rum te chu a rem fel sak zung zung a ho don chuan shia chuan awa thla deuh thlap bok chu vele huanga chuan shia le khabu chu awa en sak wata zia zui le khiwi te thalak chu awa hmuta
vaifu hlarhlara Shia alo le chuan thalak chu alo en tir. Kiwi hi I du ve mo alo tita. Engwango tin nge ni chu kaduanga tin alo zot let. A thalak ilo en ruk char kha. Ifa han mak tak en la ama chia omem ni zia zui po om ve ring hi. Nia ma sia zia zui te chu I du lo thu ma nai soi to kha. Man le tu na inang lo tu na chuan ka du to lom kha I kiwi chu ti in alai taka chuan apot thler mi a kiwi lan na lam chu a pedai. Ma se tum lo deu chuan anin man chuak ta tho chuan ya Shia po in huanga chu vau zu yin I soi chua vai chuan I chak lo via wang ati khur khura. Ole ole ka soi lo wang huanga chuan alo ti zung zung. Shia ero chuan zia zui thalak chua en le vung vunga a pen ker. Zia zui ero chuan chenga chu va mu in zirtop zan hian singing competition a ka tel ve do na milo en ve ro o ti in a som. Ole kalau au phur via wang che. Tida ila me chia tu emo thil pek du ka neya enge le sakila cha ang le ti in alo zot let. Zia zui chuan ama a pek turani ngei ringin. Bakil emo samchon na ani lo po in lukhum po apoi lovang tin alo chang vata. Kiwi ne na chuan phur dewin chengan a star thil pek atum thu te chu avashila. Ani la chu alo phur lutuk surprise se atumani nge yang adu ve chian yang a thatop ti in alo au chel chu la anin kwa chung chung. Competition an chan don chuan zia zui chu lini chuan a chei veka a korte chu a ha kho tir. Shia local chu zia zui chuan he kor hi ha ila enge ka anang kanalim ti in alo zot vat. Nang chu in chei lo I hmela ngai ring ti in Shia chuan alo chang. A hnui hnoi sen te chu a sen lutuk ti in alo ti re sak le man sham. Chenga te po lokalin a thil le te chu zia zui chuan alo hmu a ata tor ani ngei ringin a hlim ru hle. Competition a chuan kiwi po chu a zai ve nge a huanga chuan guitar alo persak ve thung. Chuti la in backstage lama chuan chengan alukhum le chu lini alo pe ve meka alo khum chen vela alom hle ni in alang. Zia zui po a zai alo hun ve ta azam si a tel lo le mai te chu atum. Shia chuan zaksu I theyania I zirve na sat to em kha ti in alo fui phur ve chara. Stage a chuan zia zui chu aron chuak ta thut mun te chu arem fela. Chibai ule voina kalachak tur hi kalau ngak reng chia sin ti hla ani dona ati lai chuan chenga chu ava ena. Abula linin alukhum le alo khum chu ava muta. Soizom theilo chuan angoi tadaya. Invaya tan ka hla ne ati tadai. Zai ero chu azai ta thova ma se acha achuak le. Ama ta tur emo ati chu midang ta tur alo ni reng si a. Sha thiam har ati tak zetani. Chenga thin lung chung ri lua tu ero chu lini chu alo ni reng si a. Chatak chuan azai zo ta thova ma se ami tuite atla ka wang chuan mi po chuan makan ti hle. Shia chuan chap zoi zoya zia zo in hla asaka wang khan angai a cha thei chia lova. Kiwi ne na thil om zia dik tak zo turin huanga chua shil. Zia zui po in chenga le khazir tir po chu adu vak to lova. Lini chu a hmel cha in a fela. Alam thiam bok siya. Eng tikong ma in ani chu lualan thei ni in a in shelo. Kiwin thil ei puya chua puya tumpo chuan alo du tlat lova. Huanga chuan kiwi bula chuan tunge zia zui hian adu reng renga. A star chuan bial nu alo nei reng ti na em ni ti na zota a. Ma se kiwi chuan a shil chiang du tlat lo. Huanga chuan champa zia zui chuan star chu lo nei po ni se. A star chuan midang du anei thova chance inei ti na ani chu ti in alo fui ve char thung. Zia zui ero chu an venga a chung te tlo a hoa tuma bas chu a chang mek. Chuti lain chenga po a local ve nol mai. Aza awang chuan a mushe deu tlat to a abi ruvat. Ma se lini chuan alo musi a alo kai chuak. An vai chuan bas chuan chang ho ta ni. An tlan chuak chia ti chuan Shia chu aron thleng ve chia thunga. Ani po chu hoa lo tum ve thova
ava hmuhman lo chia hlom ba san chuan lai chuan lini chuan mipa le hmeichhia hmana ruidewa inzui chhuak a hmu tuma a hmeichhia zawk kha a zuk hmu fu a ava zui ngal zia zui te pawh chuan an zui ve ngala an va hmuh meu chuan an lo insual mek zia zui chuan lungai su thanu kalo puyang che ti in ava ke pui ngal vat mai an insual ta chiam maya chenga chuan alo thel ve thung chu nu chu apa bial nu alo ni ome an insual na sat em awangin leni chuan hliam anei nuala chenga chuan damdawi te alo hnoi sak vat zia zui ero chu angai sak ve vak lova ani pawh chu akut awul ve reng si a lini chau chengan angai tua bik chu a thikin a in khongai ru hle inova thlen chuan anu chuan arthla fry ei tur alo pe vata akut na chu lo hmu in alo tuam sak zana chuan lini chuan a ron khola akut chung chang te chu alo zot ka thato e nang engi an tia a so le chuan apa in a chhuah san thu chu alo shila anin thenna tur buai puin court lama kal an tum thu te a soi lai phei chuan lini chu a hnu kawul dewa zia zui pawh chuan a thiam ang tok chuan alo hnem ve muthil chu atuma ma se a thei thlot lo shia pawh chu tiang tho chu alo ni a pawna chuan lo chhuakin shia chuan alamu lo ti sha in an room bang te chu lungte in a han voma a ko thla thil ei tur chuan an kal du na akutna chu shia chuan lo hmu in a chhana zota damdawi la tur chuan an ina chuan atlan let ngal abana anu in alo bel sak to te chu phel sakin an ta zawk chu a tha zawk ti in a bel saka laman lo athar te pawh chu a penwal bawk zia zui chuan zuwa in ve te tlata shia chuan enga tinge tun lai hi omdana vamak ve inuna enge thlenga tia a zo chuan mi du deuh mai inei ve em ti in alo zot let o ani le chu chuan a du ve chem a chang lo keipo du ka neya ma se min du ve lo ani a ti le chuan tungei du chu ti in shia chuan alo zota ma se thuru kanya ti in alo shil du mi alo ami tuitla chu shia chuan ava shuk saka shi nang chu ka chian thaber ni reng ro o min du lo chuan ka du to bik lawang ti in zia zui chu phun no anu a akai ema wang chuan shia chuan apo ho azai ring lu tuka mi te chuan an lo la hau zui shia chu chenga ang te chuan a hmu peka ka du che ti in abianga chuan a fosak shia chuan alo thla thuta atla thla engwangin nge midang anga min hmu tunge kani tina zota shia tina lo chang a hnung chu lo do in lo lon vat ro midang anga min hmu le chuan bolhlo boma hian ka pai don che ania ti in ala hau zui anin kongka chu avakik saka anu te chuan an lo hon sak thei si lo an haw hlau ve tho bok sia a ti ngai na shelo chuan an ina chuan shwain a khuma chuan amut tir ta top zinga zia zui lo har chuan amut na chu makati hle a chuata shi alo mureng chu zuk mu in a zuk tlo har thil om zia te shilin anu ten an vuak lo na na an ina a shwai thu te chu a shil anu te chu api te thlo a an ria bo zan alo ni hlawa an van nei hle zurima nam lo nan toothbrush te avale saka a ha te ano tir te a ina chuan a ho tir ina valu chuan anu chuan zingzinga khongai kala tin alo zot ta che a exer kala a ka thlan vek ka imbual don ti in a imbual ngal zai zanlam thil thleng chu anu te chuan an lo shemia lo chualom hle bus te na chuan zia zui chuan chenga lo ding reng chu awa hmu a bus chu lo thlengin zia zui chu alut maya chenga ero chu mi nga anei ti sha takin ading renga zia zui chuan lini chu naktuk chu hnuwa lo lut don che a anu boy puilok dona ti na shila chu vele chenga chuan class ka nei bik chuang lova lo vakal ma samai ro ti in a shilta a part time job tho tur te chu zia zui chuan a thlir kwala shia lo kalin anu in arthla fry a ken tir te chu lo pe ve a
hotel waitress na chu thadon riawa a hriat thu ziazu in a sawi chuan a himlo a ha thlak baka eitur hrisial lo in eina salu tukang tiin hriya chuan alo hnial vata a sama chuan alo pawsak leh hman hram rei hi anin ngei thei thlawt lo arthla chu hriya chuan an room ah chuan ei lut tuam tuama dil manglo chuan huanga pawh chuan alo ban ve ngal zat bawk lini le chenga te pawh college lampan chuan an kal duna a lungai em awangin ziazui chuan lo kwai in alo hnema lini chu anmu le pa te in thena wang chuan a rilruana hle a tap nge nge ani pawh chuan part time job chu thawh ve a duh thowa anu le apa te anin then taxi a chuan sumlama harsatna an to don thu chu zeblovin chenga hnena chuan a hrilh veka chenga po in apa aboral to thu le anu in a in kol ve me thu te chu a sawi boka nu en kol ve ve an ni awangin an ril ru po chu a in mule zwal sota wai sen taka hringnun ma chhon tum chuan anin fui ton sau sau huanga te chuan ben an din dona chuta an lead vocalist tur thlanna nei chuan du ta a telve tura somna poster te le leaflet te chu sem chuan ngai don ani khiwi le zia zui te chu an sem tir ta a chu chu hri a rem ruatna ni nge nge lo an siam sak bok don ani interview an nei ni chuan an thiam thil te chu dang dai hlum hle a ma sil zai thiam an thlan du awangin an tla zel a topa chuan hmeichhe pakhat an hmu thei ta hrama chuti lai chuan chenga po in zia zui chu lo ko chhuakin thil pek linita na thlanpui le tur chuan a sawma snowball lam thiam lem omna chu an hmu fu chenga chuan a du thu hrila tuma lo ni hri anian chia in hriania midang tawma hril su aw ti in a aya man to deuh chu a du a ma se zia zui chuan thil pek chu a to le to lo ai ma in a petu le adong song tu thinlung a poimo zawk thu a hril lini chuan adu an rin awang chuan an leile ta nge nge a zia zui chu a rilruana hle a chapru deuh reng an hawkawngah chuan a huai sen na zawng zawng sawm khawmin a du thu chu va hril chu a du a ma se a hril dawn chia ti chuan hria chuan a lo kowa part time job a hmu sak thu a lo hril tlaiah chuan chenga chuan lini chu thil pek a lei sak chu a pe a du thu te hrilin a bial nu tan chuan a sawm tunah chuan zia zui pawh nep nawi dawr pakhata chuan kartin dar kar hnih a thawk thin dawn ani ma se chenga a duhna chu ala re thei bawk si lova a tra tam phah hle library ah chuan lehkhabu ava haw dawn laiin chenga le lini te chu ava hmu a belem lo chuan a kal sawn zana chuan a mut thil thei lo pha a khewi pawh chuan lo hnemin a mut pui le nge nge thin ani nikhat chu a pa in a lo tlawh ve te miala a lo haw khat deuh awangin a nu in a ngai to a lo tir a lo ni part time job a thaw awanga a lo haw thei lo thu chu zia zui chuan a hrila a pa chuan poisa lo pe in lekha zir ti buai tur thil chu engmah ti lo sela a du thu chu a hrila ma se lekha zir chu a ti buai lo thu in a fanu chuan a chhang ve tlat thung bus station thleng chuan a pa chu va thla a hriat lo lai chuan a pa in poisa a pek te chu a pa ipte a chuan a da ruk sak le dai a hlo chu advance in a dila ma se an lo rem ti chia lo a hlomin thlatopa an pek tur thu an lo hril huanga te ben practice na room tur po chu a lo hnok em em maya chutiang hun hnok lutuk mai then fai chu a pe lo hle hria la chuan ti tur poimo tak a nei thu soin a kal san dai si a huanga le khiwi chau chuan chu room chuan ti fai ta ni hria chu zia zui na thona hmuna chuan avakal du chu lo nei in a hlim lo lutuk mai ava hmu chuan enga tinge tun lai hi iwa hlim lo ve khatia ngai om te chuan inbox ni la chuan ka ban da yang che customer te hi plo lutuka lom ti in ava hawa karil cham lutuka tia lo chan chuan biscuit chu khe in ai tir aman te chu a pengal boka a ti tur zong zong te chu a ti sak veka lokala khuna chuan i du ber ka leyang che ti in zia zui po chuan lom thu a lo hril basketball tournament omle chep to a exer min lak pui zokla ka du zok ti in hria chuan a thil leite chu a pele veka lini po in zia zui chu lo bia in
Kabialpa in dinner e hoa dua local ve ta che ti in a soma le khazir kangaya ti in chuan lam chu siama se alo pom sak du si lo zia zui chu phurlo deuh chuan avakal ta nge a ma se abialpa chu chenga ni lovin an chenga zok alo ni a midang dai alo ni chuti lain zandra ei turin chenga le shia te chu an local ve che a an chenga chuan an thian hova thil ei ho vek chu alo rota chenga ero chuan nuam chu ati chia lo na in a hnial hrial si a an zinga chuan a local ve lini nen chuan an no pan lai atang to in an chenga chu an lo in shedai to a in ngai zawng het tak an lo ni to ani ome music lam tuimi tak alo ni bok nen an pahnih chuan anin hme hle ani chenga ero chuan nuam lo alo ti hle a an chenga nen chuan zu te chu anin in siak tlut mai a topa chuan a rui to hle a zia zui le shi te chuan an kwa ho top lini khan min hnar ani ke a in an chenga kha adu so kani ti in a out of akvaka shi I min du em zia zu min du em ti in a zo thul shi ala chuan local mai te adu lo che keiman ka du chia a tok chia ti in a thian pa chu anaru ma chuan a shwaya a khoma te chuan a mut tir ama ang bokin a thian pa chu hmangai na lama chuan a tluang lo ve tho si a khongai ve khop mai Kewi chuan chutia chenga le lini anin ngai zon si lo chuan itan chance ala omani chu ti hlim tumla movie te en puila thil ei puin bazar puiro tun hi chan hun lai takani hi ti in zia zui chu alo fui ru ve char thung zia zui chuan ngai dan thatak mai ane ta a chenga chu ariluna ta wanga a hlim lo ema wang chuan ti hlim chu adu ani lekha thon hmang chuan a article zia a chhiar thole tha ati sia te pen friend ni adu thu te chu asia ka a hming le matan chuan mango pading ti a hmang nge chu lekha chu arukin chenga lekha don ho zinga chuan avada ani la chuan alo chher ngal pe lova dokana chuan alo da mai computer class a po chuan ni dang anglo takin lini chu chenga pula chuan thut a in thlashung deuh thlat to a mundanga chuan a thu son dai basketball an khelna po chenga chu a che hlei thei tlat lova coach po chuan chol hadam ri tur chuan alo shil hialani a chan po tleivar deuh thaka homework ati wangani zia zui ero chu alo in tiam to angin shi e practice chu puin ball alo pa sel thina shi e in ring lo lai chu zia zui chuan a hmaya chuan awa vom pala a hnara thi zui zia zui chu alo thong hli a shi e hmai chu alo ti fai sak zung ani la chu alu hain alo che hlei theilo an pani chuan zandria te chu anei chhuak boka an cha hnem em awangin an nei bang chu pek that tirin an hon le vek shi ya chuan basketball court a kal le atu thu soin zia zui chu wa thla a ani ero chu a let le thung zia zui le khathon te chu chenga chuan alo hmu ve ta nge a tlem chuan ati hlim ve deu le khathon po ziak le tin anin be chhauta ni chenga ero chuan tungi ani chu a hre ve lem lo zia zui po an pu chuan a tho that em awangin a hlo chu alo pelok ve ta hlau mai a alom hle shi a po chuan alo hmuru renga alom pui hle bok a poisa tho chuan masak ber te chu anu hne na chuan phur takin awa pe nge anu chuan chengza chho lo peletin a bak zong chu alo khol that sak dai chenga po in lini tan chuan project plan te alo siam sak chara lam a zirangai bok si a huna nei lo ti a hriat wangin puya du ani shi ya chuan champa ya zo to ani hi bialpa ani ring hi ti na lo hau huang ala pek chuan hau ve du su inin angreng alo ti ve mau mai shi ya po in midang du anei ni ti a hriat reng hnu po in zia zui chu ala du tlat si a mango padingi hminga zote lemki chain a thon chu chenga chuan alo hman sak ve hlo mai ti zia zui chuan a zuk mu a phur takin khiwi chu a shil vata a in ti thei hle chumi ni chuan amut po chu a fu em awangin shi ya chuan tunge idu hi ila du rengem ni tina zot hun liam to chu hun liam to ani a
malam kan pan ve to ani soito su ti in alo chang thung chutia a chhanta ka chuan hria po chua hlim ve le ta sawt zia zui chuan hri an poisa pe in dawr nghak tu hnen khan advance in alo pek tir mai ti chua hre chuak ta a alom hle a poisa ero chu a pelet le vek a thil rem thalai chu a chunga bungrua chuan alo del don tlat mai a hria chuan lo hmu in alo chan wat Masia ban chu ati thi pha hlau mai alu chu ron hai le ngal moi boka hospital a chuan an kalpui doctor chuan aban chu alo tuam saka nitin dressing tir turin alo shil alu hai le a kho hmu fia lo thut thina wang chuan thi sen chu test tir turin alo shil boka zia zui chuan hria chu test tir tur chuan atur ngata ani la chuan a ho e mai ni danga alo ti tlata sheni chu an hmu fu hlau mai hria chuan ani chuan sheni hiamin test pui mai ro se nang chu hna tho lai i nei kha valet ro ti in a ho tir ta daya sheni chuan a kalpui ta ni thisen chu laksakin an test sakta a huanga te ero zaizir reng chuan an lo buai to a an lead vocalist chu khiwi chuan a thik deuh tlat to a hlim thei mang der to lo zia zui bula chuan a shilta a ani ero chuan thadewin ti puila me chedang biaka komdan chin tok thiam turin shil to pro ti in thuro na lo pe hria hmutur chuan zia zui chu vakal le a thisen test result te chu avasot ani chuan ka bp le sugar lo hniam dewa ti in alo shil zia zui chuan choilo mai te ching thina chu wang ani kha ti na hawa eitur ale sakte chu pe in choi ei pe lo pu in heng ho tal hi ei thinang che ti in a shil hria chuan alo kwa wata zia zui chuan dora po min pui turin local to suang che basketball i khel angai box si a i taksa a chaklo ani kha ti in alo hnem Kewin in tur alo ken sakpo chu huanga chuan lo ngai saklovin lazir runga chu alo ngai tua a topa chuan khiwi chuan aning ta deu a kongnon le a rangdevin huanga chu aron kal chunula chu eve tur chuan ala som zui khiwi chuan keipo in engma kala eilowa kan pahnia ei tura tan chi alom ka lei alo ti ve tanga ta huanga chuan nuam lawati ta dewa kata tur hi ei mai ro ala ti le zel khiwi thin rim chuan a thil leite chu ala veka indu le adang lei ve mai ro u ti in a pai dai a ti tau chu a chhuak zui ngal dai boka a tu thleng po chuan ala ti tau tuang zel zia zui po chuan I omdan film khur ro ti in huanga chu a shila mengli hi chu kan ben met mai ania kanin kara engma om hlei nem la kan zir tlanga chu ani mai a thik ringot ani kha alo ti ve bok chutia an ti lai chuan hria chu aron kala an lo awat ma se ni chuan sheni chu awa hmudai thunga le khabu alo ken sakte chu avala test result a khan blood phobia ani thu an lo shilani thisuk nei kan ti ang deuh hlek hi ani ome ma se chu midang shil chul atilem lo khiwi chuan arukin zia zui le khathon chu alo thlak sak daya chenga laka chuan in puang vat se adu awangin in hmu adu thu te chu alo vashil sak top mai chu ni in ani la chuan a hria chhuwa chu a hlauna samai si a le khathon chu a hmu ma ngeya walak le tatum khiwi chuan a zui ve bok chuta huanga le hri te chuan an run hmu a huanga chuan khiwi chu ngaidam dilin thilom zia te shil fia tuma thataka omle adu thu te shil ma se khiwi ero chu alo la ti tau zel si hri an thisen rong ang chia a siam kha huanga chuan lo la in a indir ta a khiwin angai sak theinan chuan adam lo der ma se hria chuan a thian pa ka changa thisen lo chuak a hmu chuan a chawle thuta luhain a tlule hospital a chuan an hruai doctor chuan hospital lian deuh hleka exam ti le tur chuan alo cha hri an hospital a kal chu adu tlat lo awangin zia zui chuan apa chu vashil sak mai chu adu to a hria ero chuan lo dangin blood phobia ani thu te chu a thian te pula chuan a shil ta veka anni poin an thian pa na chu serious tak ni lem lo ma se an khongai hle a
pui theih dan tur te an ngaih tuah pui ve na samai chenga pawh chuan a thian pa natna chu alo hriat hnu chuan zialzui nen chuan lehkhabu te chhiarin an thian pa tanah tangkai tur te chu an ziak chhuak a doctor nih tumsi a thisen hlo tlat mai chu a zia lo ve em bawk ani zialzui chuan mi thisen an lak sak lai te chu a en pui lui tlat thin a ngaiah nei sela a zia deuh an beihse ani nikhat chu an chenga chuan lini chu kovin piano te an tum duna an zirtirtu in a thuron angin Europe lama a career atana kal atum thu te chu a hrilh ta thut mai engmah hrill lawk lo le ti pui lova ramdanga kalbo tum thut mai chu lini chuan a hre thiam lo hle a alungai em bawk